amak titur khan han in ring le em mai la thil thleng tak tak mak tak tak te ingai thak zo nuwa poa iril rual om reng tur ingai to zui vung vung thei tur ang chi ngei mai kha o kumsang ni som ni pali kumin april ni som paruk mai khana ni a kumsom li pani mi Erika Nunes le apatea Polo Braga te hi Brazil khopui Rio de Janeiro a benka an kaldona Erika chu ka ratakin ron chhuaka aron chhuak masa a driver bula chuan benka wheelchair alak chunga lo ngak lok turin ati a achan chu apatea hedam lo renga pneumonia wangin dam no ina om renga ni a wheelchair mu chuan pona aron nur chhuaka an taxi driver chuan apatia chu wheelchair a chuan ada puya Erika hi azon puya chumi nu chuan driver chuan kalsanin Erika chuan apatia chu wheelchair chuan bank lampani na nur chhota kongka zon an thlen chuan kongka chu bank thok pakha chuan alo hon saka an in nur luta Erika chuan alo hon tu chu anui vera apatia hi abula thlaria chunga cheng to ni a apatia adam lo nen hian dam no in an lut ve renga Erika po hi chaw ve em to a hetia mi tu emoina ama puya kongka no hon sak mai po hi alom om em to tan chuan mase vo inni hi Erika tan nilom om em ani a apatia hian atan ati zong awang hian rul let ve nan Erika hi thil ti sakatuma amingin lo na langa a poisa ero Erika tan a in siam that ngai tam tak a khoi thei nan ti a pedon ani an in nur luta loan officer an mu du thu Erika chuan a soya a ma pon an lo call to a apatia po loan la thei turin an lo pom vek to ni in a soya tuna chuan ming sign tur neu ron sign tur a ron kalan ni thu a soya loan officer chu lo ngak lok turin an lo ti a masere lo te a loan officer chu aron kalveta Erika chuan lo ngai event wata nuisa nga lo bia katum mase loan officer ero chu anui ve ta hau lo Erika le apatte chu a en ta char mai Erika pon nuam lawati hiala chibai lo chuan Erika te chu akal san ta dai mai Erika chuan makati in azam pha le a hoi kwala a thuringota loan officer kal chu a en zui zela loan officer chuan a thopui pakhat zona chuan wakalin thil avashil ruti a mua a thopui loan officer in a shil ruk chu aming phok ve ngal em maya an pani chuan dingin room nunglama chuan an kalta dai mai Erika chu makti ina oma apatia la thalo em adar te chu a me saka reilu tuklova loan officer chu aron let le a lekha tam deu mai heron keng to a aming sign na turani a Erika patia ma do kana chuan ada ta a mase engma ala soilo ala sign tir ma chuan Erika chu a en le de renga Erika pona lo ena chuan loan officer chuan a phone la chhuakin Erika te chu video in ala tanta Erika in minga sign vel mek lai apatia sign tira tum vel mek lai te chu video chuan ala a hetiang hi bank ka thok ta che dan tur anilo miawa Erika chuan video an record vel chu makati le a mase ngai poi molawanga omin paper vel sign tur chu a en kwala sign vel boka mase heti lai hian police car ri an sheta reilo te ya an pia loka police te ron kalin Erika lam chu an ron pan tamai Erika hian apate chuan ming a sign hlei theilo ti mu in akut te chu lo von saka lo sign tok loan officer in Erika le apate te video alakha Brazila alar ngal dira he video hian Erika hi anuya apate minga an loan lak tura chuan apate ming sign chu apui vela apate lu chu abut tlata chiang takin Erika hian atung thole thin apate hi na wanga zoyani lova apate hi athi to ani na taka chuan benka anron kalma darkar engi mozat liam ta athi to aloni ahnua chuan Erika chuan apati hi athi ti a share lo thu a soi ve tlata mase benka thokle midang lo om lo mute tan kha chuan chiang takani apate kha wakhoi ve lovin abul naya po wa om ve lo mase athi adam to lawani ti an shevek thei loan officer che dan maktak po kha an pani aron ena apatea a muchia kha anung to lauti a shengal vek Erika ero khachuan ka shelawati tlata thudik takni mo Erika hini som paruk chunga tanga belin a chuak ria mase
ruang song bol dan diklo wak le diklo taka sum lak tum tia case siam sakani a case hilakal zel turani kumsang ni somni pakhat October ni somni zan khani Henderson County North Carolina rama in pakhata hian in ngai zong la upalutuk la ve te hian hun an manga mechia hi Rachel ni in abial pa apasal hwal hi Chris ani anbula hian in nei tu berte Autumn le Jake te han omboka Rachel le Autumn mechia pani te hi chauka omin Rachel sam color turin an oma Jake le Chris ro chu living room an lo ti mula an soi ber chu heti hun laya keite dum hlang ommek khochung velami mu thin chu an soi dun mula tun laya mi soi warber mi ti berani boknen North Carolina hian keite hi an rama hian an nei ngei maya an professional football team po the Carolina Panthers ti ani mase North Carolina an keite ho hi adum ngai lova uk lampang hle ranni adum hlang top ang hi om ngai lo mase adum hlang hu hi tuna hian an nuala wangin ti tam maya ani na taka phechuan Chris po hian karliam ta vel khana mu ve nge yani hei asoi ve mula Rachel ui thar akai chwa puilai ni in an in pia thingkung tawna china anma ni rual deuh tho in a kal ve ni in awa mu a ui chu aron be thu ta hlau hle an in kot le ram chin vela phechuan kal nuama ti to vaklo ni na soya Jake tuna an omna in nei tu po hian chu wang thau chuan Black Panther wang thau chuan silai akeng ve reng thin to ni in a soibok heti lai hian Rachel chuan Chris churon kawa YouTube an sam color dan tur en an tuma masi a battery low si an in a charger avalak saklok theilo aron zota an in hi afala ramchin ang dewa omani tun lai borak zong nen zana han chwa chu Chris chu phurlo hle mase ahlalova pia lokani ke akal tham le kani baka abial nu du zong le mamoti sakadu berani boka baka silaya nei boka shelu tuk chan tur shelo Chris chu akala kongka thlen chuan Jake chuan lok ti in a flashlight la silai chu akeng ve zeu boka karon zui veng che ti ta an kalta an pani in inkar an kal chu thli a thodeu demdema konga thingna tla te chu aron chema an pani hian an tong manglo thoman dim hle a chan chu thom dang deuh hleka om chuan ti in an ngai thapa keite dum mul kha an ril ruwa om berani mase thlile ran nung shamri vel bakan shelova mase kong chan ve vel an kal chuan Chris chuan ram china tang thom a sheta Jake chu akutwa khoina din tira an pani chuan an dingta Jake chuan Chris an thom a shet na lam chu awa chhun wata reilote chu hnim hring bakan mulova mase reilote mit eng pani an huta ranglut tukin silayan lekanga mase an ka ma in mit nei tu chu ron chuak na la raccoon mai lo ni in an thohwai maya an kal zela in chuan thleng ve ta mai Rachel charger chuan la an chuaka Jake ta in lam chu an pan le ta an holam hi an kal lam ni na in ang ta chia lo are maya ramsa neu thom po chu re mak maya an ke pen ri le thithori bak an sheto lo Jake ta in thlennan fit somli vel chi an mamo to an velama chuan thingtang tliak ri an sheta ranglut tukin an hoi pheya thom dang an shele room ang deuh ring lut tuk lova aron ri deuh shrok hian shia Jake chuan ri omna lam chu a chhun fata rikun chu ni to ta haulo nimbuk chu a chena samai a chunga ramsalian tak ang mai ani phok takin an in ena an ngaihtuah an in sheve keite dum kha ani an pahnih chuan silai chuan tina ramlama atlan bo mai an be sei hle ma se thingkung chu aron chele thin ron zuang thut tur ang main an pahnih chuan an kap lo thei ta lo an kap zel ridang an shiat le ma chu thom dang an shele chia chu an silai ve chu an thla ve thil ni dan chu kha ke te ani lo an pahnih an kal khan Rachel le automate khan prank ti thai ti deran lo tuma fridge artui chian hua nimbuka khan an lo bi ruanga lawm an tuma Rachel khan an pahnih ron holam alo mu khan nimbuk noya khan awak luta an mu lo nan thing tanga rap tliak pala chuta alanui zui an nu in sum tum khan an omna kha an ti che zel si an nui chuak in sum nar ri kha
an ni pahnih keite ringot ril ru lo om nen khan room ri ang dewin an lo hria a an omna lai kha an ti chereng bok nen mi chia pahnih khan Jake le Christy khan keite kha ani an chet lo chuan aron zuang chuak thut maidona an ma ni aron beizok maidon tian hriat awangin an chet masak ngai ni in an hrita a an kap ta ani a hlau lutuka otomi auri an shezui ngal bok an kap kha an top na in rei jeli zok tan chuan atlai talutuk an kap hlum der Chrisabial nu rei jeli chu thita law enforcement te point an endi kveka accident tak mi ummiwani an ti a tuma kharui thei thil tingai an omlova Chris le Jake te po khan silai khadan ang taka an nei ve ni a rei jeli thi awanga shemle char siam sakan omlova prank kal swal poi takani hei hi nun na chanta rei jeli tak tak chu ani kumsang khajakwa somsari pahni khani a jinglam vur tlana sat tak noya kumsomni pahni mi sochia Christonis hi Seattle Washington bus stopa athumeka lukhum lian ve taka khum chu asiam thamul mola athiam lo angreng hle asam hi toy em in atan thara ala om thiam faklo alukhum hian ahlia awangin asama toy ti po hriat vaklawa basanga ka rei to ema basarun lang theisi lo bora ke nazir lo ema vortla tamsia hewang hini mela darkar khat velina bas chan chu tlai to a man mo em to a class ma saber chu a chan der to a second period a chan le trep to car horn a sheta car Volkswagen Beetle eng dal lam ni in ama aron dinga driver chuan a passenger seat lam chu ron honga sochia chu aron hui lawa sochia chuan makati ang reng hle a avakal naita driver chu va mu a kumsom thumala tling lo sa a in cheida na pa ngai em boka mi pa ngai tak ni in a mu a bas awang si a school kal turiang box in en hian kalo tha mai don che mi lo tia heti lai hi kumsang kha jakwa somsari chhokha ni a hitchhiking anti motor rem chang phara han chuan mai hi an la ching ema sotrei chuan school a thlen wat theina chance trabernia angaya avot bok nen chuan a lut veta an galta a sotrei chuan lom thu soipa a driver chu akal tumna lampo ni lo an school lama sotrei shwai tura a han kala a han in pe mai chu lom thu soya tum lai tak chuan driver chu dinglama a peng ta a an school chu ngil taka culture charani di a shil vek to a enge omzia an penchan driver chuan a soi ring chuan nga ka ma se a soi si lo chuta interstate 5 south bend lam an pan le ta an school lam ani lo na sa to lutuk sochei chuan a hlau tan ta helai tak borak hi arap omdu ngotang le tongtuma a ang che chu driver chuan enla mial shiat la motor chuan top hi thil tha ani lo ania ala ron ti zui he ba ka hian thil danga soi zela an tlan pa zel boka sochei hlau thong tuk chuan driver thu soi po chu a shemang lo driver kut chu a en renga aveilamin steering avwana ading lam chu a thutna sit nuai lama chuan da a thil adap ti sochei hian a mutheya sochei chuan en reng pa chuan a thutna lama kong kalam chu adap pa a honna handle chu adap vaka a muta reng lo a en phei chu le kong ka handle chu lo reng lo ti tlak chopalo ni driver po chuan a thil dap vel chu muto ngei ni in alanga sochei chu va ena a kut chu a kekara ala thukruri a sochei chu ron ena mel plane tak mai chuan aron in ring maya sochei chuan a rap tak zita a thina phudot dot mai a hlaulo tuk chu ni khwa shelo mai doni na shia a kekara a thu ruk tlat hi nge ni ang ti in ngai to a ma se thilaron in thak driver mel chu thil ti tum tak nei mel atang chuan makti mel pu in aron in thlaka sochei chu alu khum phel durin atita sochei chuan a thu a oi lo ngam lo ala thlawata driver chuan makati lutuk akuta avona thu ruk reng chu a thlau ngal boka sochei chuan thir tla bollari a hria a enge ani a hre chuang lo an ngoi chara driver chu ron tongta tinge isamitan ti in highway kong chu akalsana sochei te school lam chu pan puya school an thlen chuan kongka honsaka sochei chu iwan le ni kha ti in a chhuatira
atlan ngal wang soche hian police ne na report lova a chan chu mi kara achuang vengot te kha azak ve de unen achunga engma atilo bok nen khan lau thong lema se achunga driver khan engma ti nei lem lo bok nen khan angoi bo pui tamai ma se kumre lo te liam le a kumsang kha chakwa sum sari panga ni a soche hian tv a ena a mel mu to a mutlat kha driver ngei kha ani ti lau thong em tu kha korta omin handcuff bokani soche chuan tv chu ati ringa athil hriat awang chuan hlouna in a khat thar le a chan chu tv a hian an soidan chuan hepa hi serial killer ni in mi tam tak mei che tam tak that tu a pu ani mei chha te chu a car engdal Volkswagen Beetle a thlem lut thina thir tiang te na vothu le thina ami tha tura hian ti bi kalo nei ni in mei chia la upalu tuklo sam uk sei an ni tlang pui ti soche hian a hria a soche khan asamatan kha alo van nei puita ani chuan hepa hi Ted Bundy ani